Voini hian American fantasy comedy movie The Witch kan en ho dona. Naupang ho lo langin screen a chuan Dawithiam ho hi anom tak tak ani ti le naupang an ho hle ti in ziaka. He khovela tanga naupang noi bo chu an tumber ani a in ti bok. He film a hian a changtu ber mi panaupang aron langa. He mi panaupang fel le khongai thak em hi kumsang kha zakwa somruk pariata khan anu le paten an boral sana. Chumi hnu tang chuan anu nu le pate bula chengin ayan kol tu ber chu api ani. Api chuan atu panaupang te chu anu room hluya da in. Mi panaupang chuan anu room hlui vela abung ro hlui le athala ka hmu chuan a lunga leng hle. Api chuan theito pin ti hlima nui ti ratum thin ma se anui thei chuang lo. Ei tur chi sang sang te pe ka tum thina ai du chuang lo. No pang dang bula la ain fiam pe hek lo. Api chuan pathian hian zirtir thatak kanuna min zirtir adu chuan kan du dan le be seidan kherin thila thlengai lo ti na shil. Tin anu po mun nuam tak vanrama to in ani po hlim ve turin adu thua shila. Chuta tang chuan mi panau pang chuan thil eite po du ve tanin hlim mela ron pu ve tana. Tin a thil ei lai mela mu chuan api po alom hle. Nikhat chu api hian a in kom hlim nan zo te khoi chi chu aron pe a. Mi panau pang chu lom hle na minga Daisy a phua. Hun te lo kala Daisy ne na in fiam po chu nuamati na hlim hle a. Mi panau pang thien kom ngai ber po sa zu chu alo ni ta. Mi panau pang le api chu zana te hian in ti hlim nan an lam thina. Chu ti lai tak chuan pon lama tang hian tuimo mi maksak tak hian alo en renga. Chuta api chu na de uthutin a khu khuk khuk reng mai. Atu ka chuan dora te kalin thil te an lei kwala. Mi panau pang chuan api hne na chuan asa zu khoi Daisy in sakna tur. Perek lei sak turin angena ti chuan perek la tur chuan ava pheita a. Ti chuan api chu ahma zana tang khan a khu chu re theilovin chumlo chatlo hian a khu de utluk luk mai. Mi panau pang in perek a leina chuan ahma zana anin kota ding mei chasiat ngai lo kha ron langin. Mi panau pang chu sweet pe ka thlemin ti chuan a kuta tang chuan rul hring sei tak hi aron chuak zul zula. Mi panau pang chuan makati hle. Chuti lai tak chuan api chuan ron kau thutin. Api bula chuan kalin api chuan film khur turin mi panau pang bula chuan a cha a. Ti chuan an pahnih chuan an hole ta a. Zana chuan mi panau pang te chuan a thil hmu le hriat zong zong ta chu api hne na chuan a hrila. Zo na sang sang te no pang te na zo hnu chuan api chuan thil thlen dan zong zong a hnung lama tanga alo hmu thu le Dawithiam ani thu a hrila. Tin api chuan he tiang thil hi ano pan laia a ton to thu hrilin kalkonga tuya khai mek lai chuan a thianu pakhat chu meiche pakhat hian chocolate a pe a. Chuminu tang chuan a thianu chu arpuya changin voikhat ma mi hringa a chan to lo thu a hrila. A thianu chu khongai hlein a chungte tak ngel po chuan arpa ngai ang mai nan ena. Ma se api chuan a man changin a thianu ara chang to chu kom turin avatlo ve thina. Khami hnu tang khan voikhat ma mi hringa a changlet le to lo ani. Chumi hnu chuan api chu store room a lutin chuta chuan doilam in ziana buwa crystal damna lungman na chu muin achala chuan crystal chu da in thok tak mo. Api chuan thilom dan chu thalovin a hria. Dawithiam ho chuan mire theite an bitum thina wang chuan atuka mi ho sa ho thlen tamna hotel changkang taka omsi turin thu ati thluta. Atuka chuan hotel lampang chu an pahnih chuan an panta a. Api chuan mi panau pang hne na chuan khovela hian Dawithiam tam takan nom thu le. Chung Dawithiam meiche ho hruai tu ber chu The Grand High Witch ani thu te a hrila. Mi panau pang chuan midang ama ang rual afa hmua. Alan dan chuan anu chuan alo hau mol mol ni hian a hriata. Ti chuan api nen chuan he hotel nei tu ber hne na chuan an room omna te avazota. Ti chuan an pahnih chuan an kalta a. Chuti an kalliam hnu chuan Dawithiam an ho tu ber The Grand High Witch nungzui chuan an ron lu tham thama. Mr. Stinger chuan lo lomin Dawithiam nu zo te hade si chu an hotela chuan an da thei lo thu hrilin Dawithiam ho tu nu chuan rangzet mei hian ani le an hotela chuan sazu an hotela omveta se engtin nge tiang tina zota. Mr. Stinger chuan thang manga an man vek tur thu a hril bok. Chu thila hril chuan Dawithiam ho tu nu chu nuama ti ru hle a.
azana chuan a pi chu anat na ngayang bok chuan a khule khek kheka atu panhena chuan heng thil te hi Dawithiam ho thil ti ani thule ama chuan Dawithiam ho chu a hriat than vek thei thu a hrila Dawithiam ho chu sakol anni ti na soi chungan lan dan thup nan chuan makeup na sa takin anin hnoya an kerap tak thup nan phekok sang an buna tin an lukol hlia khu nan samlem le lukhuman votlat thin bok api chuan atupa naupang hne na chuan hlaulo tur le anomna an hriat lo thu a hrila ma se chungan thil soi zong zong chu Dawithiam nu zote chuan alo hraveka api hne na chuan hril turin akal tanghal bok atuk zinga chuan thil ei tur tui hnai tak tak te an ei tlanga api khu khek khek chu aladam hlei thei lova mipa naupang chuan a zia theinan bich vela len puya asoma ma se pin fiam thuti tak dewa mipa naupang ati thai wang chuan bich lama chuan kal le lovin mipa naupang chu hotel room sang sang vel fang chuan aleng ta zoka ti chuan room pakhata naupang society hota na thilti na room chu va hmuin mipa naupang alo hmu to Bruno achu aron kala mipa naupang chuan inti thei tak hian nu pakhatina chocolate bar paruk apek tur thu ta chu alo inti thei pui khuma chuti lai chuan anu chuan aron throi ngal bok ti chuan mipa naupang chu ruma chuan lutin afang kwal vela chuti lai tak chuan mi ron lu thom hriain abiru ngala Mr. Stinger le Dawithiam ho chu ron lutin chulai hmun chu program nei nana an hman du thu an hrila Dawithiam ho tu nu chuan rim danglam deuh a hria chumi hnu chuan an ho tu nu ber chuan Dawithiam ho chu anin hlia khu na te lason turin a hrila ti chuan chung ho chuan an ni na dik tak le an hmel dik tak chu a hriat thei tanta ho tu nu ber chuan thu soin chutia tui taka asoi tui lai tak chuan an zinga mi Dawithiam pakhat zo na chuan ati thin rim hlea a thil ti theina chuan a that zui ngal ta bok ma se tu soi chu dikna chen omina hria a tin Dawithiam ho tu nu chuan chung Dawithiam ho zong zong chuan anom na lai hmun thawa chi thlum zot na dor hong theu turin na tia chunga tan chuan poisa po a room omna zaruk somruk paruka a hmu vek to thu a hril ti chuan chung suita ei tura chuan an doi bur mihring sajua chantir theitu chu tel theu turin na ti ti chuan khovela an huat em naupang zong zong te chu an rem theido ni na soya midang ho chuan kutan lo beng turdura ama po chuan soi thain ti hle in ein choi moi thiam hle ma se chu ti lai tak chuan mihring naupang rim hriain a thin rim hle do san chu a koi herlopa ma se mi naupang kha alo bir man hlau chu ti lai tak chuan kong khar ki krian hria mi naupang Bruno chu lo lutin a chocolate bar paruk te chu adu to thu hril Dawithiam ho tu nu chuan a chocolate bar te chu ron la turin a hrila pakhat mai ni lo paruk chu a peta ai hnu chuan Bruno chu in thlak danglam tranin thok le khata Bruno chu sazuwa changta dei mai ti chuan an ho tu nu chuan chu sazu chu raphlum turin a hril ngal chuti a thenin an hlau laia a thenin raphlum an tum lai tak chuan mipa naupang sazu khoi lai Daisy chuan Bruno chu chanchuak turin akala vanei thlak takin an him hlau ama ero chu Dawithiam sual nu chuan mipa naupang biru chu hmuin a pot chuak ngal ti chuan mipa naupang chu man betin tur chu inti rantum ma se atang ve na hle atopa abenga thunin mipa naupang po chu sazuwa chang ve le ngal ti chuan Daisy te pahnih chuan ron chanin akwa chuan an lut le ngala Dawithiam nu kut sei tak chuan ron ban zelin atopa naupang ho chu an him ma se Dawithiam nu chuan akut atina hlau naupang ho te ro chu sazuan lo ni ta ka wang chuan showman ti hle chumi hnu chuan api omna room lampang pantum chuan an chuak ta ngala an kalna kong tur an hriat thei anga te chuan kalin chaukalama tang chuan an kal ta ngala api te nena anom na room chu an thleng trep tia chuan boina an tok ta tlat ludan turan boy mek lai chuan ompui pakhat chuan hmuin ron vuak hlumatuma ma se to pa chuan vanei thlak takin api omna ruma an lu thei ta hlau mipa naupang chuan thilom dan le atupa ni thu te chu a hrila Dawithiam ho po tam takan om thu te a hril api ero atilung chhein hriomati hle chumi hnu chuan an harsat na te soin Daisy po chuan fasha ina tanga atlan bo thu te meiche naupang ani ve thin thu le mi pakhatina suita peka tang sazu lo ni ta ti na hril bok tin Daisy chuan a hming tak tak chu Mary ni ti na hril boka tin Dawithiam pitar hoina naupang zong zong chu sazuwa chantir vek tur le ti chimit vek atum thu a hrila api chuan engtik lai po a hum him tur thu a hril ti chuan room chunga chuan sazu thangkam tu chuan thangte aron kama tin chu thanga chuan Bruno chu a ok man trepin an biru le man rama
ti chuan a pi chuan chunga doi bur pakhatal chu anei thei chuan chung naupang ho mihringa chantir le theina tur siam theia in ring tata chung naupang ho po chuan ruah hmanna siamin an phur hle a chumi tlaiah chuan Dawithiam ho chu zanri ei turin an kalvek dona an pi tu po chuan in hnuai lama Dawithiam nu doi bur te chu an zuk hmua chutia Dawithiam nu te pahnih an kalbo lai chuan a pi chuan naupang te chu ala phiar hmang chuan in hnuaiah chuk tirin ti chuan mipa naupang chuan doi bur chu azong tahal charchara lak tum chuan bei tangin pakhat chu ala thei hrama chua tum lai mek chuan Dawithiam nu le zo te chu an ron lu tat mai chutia Dawithiam nu chavel chu en rangin poisa tam takada thuruk na chu awa hmua chutia thildanga ti boilai tak chuan mipa naupang chu man hmo takin abur nen chuan atlanta charchara ti chuan ron hmu ma chuan a pi chuan a khai chho mana ma se athleng chho trep tia chuan Dawithiam nu chuan aron man tatlat mai Dawithiam nu chuan a pi chu mu to na tlat nei na in hria ma se hria chhuah ma chuan Mr. Stinger chu ron lutin an him thei ta hlava ti chuan naupang ho chu naupang ni le thei be sein an hlim hlea tin Mr. Stinger chuan zote khungna bom chu aron pe a zote chu aron boklu tanghal chat tin Dawithiam nu chuan vin deuh tak hian anei tura so thing tel lo turin na tia akal liam nu chuan Dawithiam nu chu a zote laka chuan a thin rim hle a achung lama chuan a pi chuan a doi vela chuan thil dang polin naupang pa ngai an ni le theinan ma se thil ti chuan omzia nei lo naupang ho chu an lungai nan bei dong hle mihring naupang pa ngai ni theidon to lo ma se naupang te chuan a pi hne na thil nge nin engtik lai po mihring naupang ni lo ma se ngai sak turin angena a pi po chuan thinlung zonga a hmangai thu le mihring mo sazuan ni po a en kol ring tur thu a hril a pi chuan engtik lai po a ven him tur thu a hril mipa naupang chuan chung Dawithiam ho laka chuan phubala duin anei tur supa chu tur da tur chuan ruwa hmanna an siam ta ngala an mani anga khovel naupang dang anom tur chu hlawin naupang dang ho chan him tur chuan ke an pen ta a man hmo takin chauka lampang chu an pan ngal vata ti chuan anei tur supa chuan chu tur chu an zuk lei lut ta chung na thok zinga mi chuan sazu pakhat chu a hmua chumi hnu chuan a pi chuan Bruno chu anu le pa te bula va hruain anu le pa bula chuan thil thlendan zong te ava hril ta vek ma se enga ma an ngai lovin Bruno a sazuwa changta an hmu chuan an fapa ni ti reng hralovin an rap hle ti chuan a pi chuan abul om tir turin atita zawk ti chuan zanri ei hun chu alo thlengta a Mr. Stinger chu a pi bula chuan ron kalin mi in sazuwa khoyani ti an lo heka wang chuan hlan vat turin a hrila ma se pi chuan chu tiang a khoi lo thu hrilin a phana sa hle ti chuan Mr. Stinger chuan hotel himna a kuta uma wang chuan naupang te pi chu dinner kilna do kan hlabera chuan a thut tira an thutna tang chuan Dawithiam ho thutna po alang chiang hlea ti chuan Dawithiam ho po chuan tur chu an in tranta ma se an pi berina a in ve ma chuan a pi bula chuan ron kalin naupang te pi chu tunge ni ti a hria chho to thu te a ron hrila a naupan laia thian nu ara chantir tu ani thu a ron hril chuti lai mek chuan Dawithiam zinga mi pakhat chu sazuwa ron changta tat mai pakhata chanzo hnu chuan midang te po an ron changta sup chutia Dawithiam nu boilai tak chuan a thlenna room zaruk somruk paruk cha bi chu naupang ho chuan an lo la ti chuan hotel chu sazu wangin an boi ta vak a pi le naupang te hawero Dawithiam nu ruma lutin chung a doi bur nei zong te chu an zong ta ti chuan a pi chuan doi bur zong chu ala ta veka pakhata thlau pal char tur chuan naupang ho chu tu thlenga tanga chukin an zuk zong ngal chuti lai mek chuan dim tak hian Dawithiam nu ron lut a pi chu ron pan hnai zelin tha atum ta ma se pi chuan a hlau bik lo Dawithiam nu ke chu naupang hoin sazu thanga an otir chuti lai tak chuan a ka a doi bur chu thunin Dawithiam nu po chu sazu mak taka hin a ron chang ngal naupang ho chu man be tumina kwal ta vak ma se to pa chuan a pi chuan Dawithiam ho tu nu chu no lian taka ron chin hnanin a chuak thei ta lo naupang ho chuan a poisa dana cha bi chu ron lain a pi hne na chuan an pe a pi chuan va hongin chuta chuan le khabu azuk mu chuak ta chuan khovel puma Dawithiam ho minglis chu alawin ziaka ti chuan khovela Dawithiam ho zong chu zon chho an tumta an kalma chuan a pi chuan Dawithiam nu zo te khoi chu awa chua ti chuan zo te po chuan a pi lo ti du da thin tu laka chuan phuba la ve ta ngal bok ani a pi le no pang pathum chu lim tak chuan an chuaka
ti chuan chulai hmuna na thok ho dang chu an poisa hmu te tang chuan an pe a chung na thok ho po chuan an laka chuan an lom hle Bruno nu bula chuan kan lein Bruno po chuan anu bula chuan thilom dan te a hril ma se nu berina a hlo em awang chuan api bula chuan omathlang ta zoka hlim tak chung chuan api ho chuan an kalta an ina chuan api chuan inti hlimna sang te a buat sei saka an pathum po chuan an ni na chuan an lom hle ma se mihring ni chu an chak em tho ma se pi chuan an ni na som te lo turin a hrila naupang te chuan api hne na chuan sazu ho hi engang kum thleng nge an dam thei ti na zota api chuan an dam reilu tuk lo thu hrilin ma se an hun la nei zong te chu am taka in hmangai tak chung zela an hman tlan tur thuin a hrila tin api chuan khovela chung ko hlimber ani tur thu a hril Christmas a chuan chung sazu naupang ho le api chu hlimtlang takin an lama tin mi ten lo hria in a hnu kum rei lo taka chuan api le chung naupang sazu pathum te chu an lar hle ni chuti an than thu te khovel hmun sang alo lar em hnu chuan chung naupang pathum sazu a chang to te chuan khovela naupang dang te an mani anga an chan ve lo na turin ma an latana chulai hmuna naupang kal khom zong te chu anum na lai hmun theu le khovel hmun sanga chung Dawithiam pitar maksak le sual deuh te zong chuaka chu an tur siam ngei manga sazuwa chantir ve chu an tum ta thewa ti chuan khovela Dawithiam zong te an lo noi bo tonga ti chuan naupang ho te po chu hlim takin anom thei to don ani ti chuan naupang te ho chu phur takin an mission hlen tur chuan an kalta a api chu atupate bula chuan ron kalin he mission tran tur hian in ringem atia atupa naupang te chuan phur tak hian tunang emema in rin ka nei ngai lo ti na changa api chuan a chuang hle atopa chuan chung naupang dang te ho chu an thlaliam felta ani hetiang film hunom tak in an du ni chuan he channel hi milo subscribe sak tho don nia Can anybody out there hear me?